Ka unaute chibai ka buk a che u. Tunlai chu kan ram dung leh vangah lockdown inkhar khip phun avangin khawiah mah pawn chhuak thei lovin mahni inchhungah kan tawm ṭhiap hlawm a. Kei pawh khawiah mah ka kal thei lova, ka rilru ngaihtuahna ka kawm a, Pathian lehkhabu te kan chhiar a, ka rilrua lian deuh mai thil pakhat a awm a. Pathianina a ven leh a enkawl te hi eng angin nge an awm thin? Pathianina a chen chilh tlat te hi engtin nge an lo awm thin tih ka rilrua a lian em em a, tun tumah pawh hian chu lam chu chhui ta ila a tha in ka hria a ni. Pathian kan nei a, Isua Krista hnenah kan tlu lut tawh a, harsat hrehawm kan tawh chang nia pawh aman min tanpui zel tur kha nia min tanpui reng bawk a, hun hmasa lama Pathian ringtu te hian eng angin nge Pathian venna an lo chan thin a, engtiang chiin nge Pathian hian a lo ngaihsak a, a lo hual him tlat a, a lo awmpui thin tih te kha tun tumah chuan chhut ila a tha in ka hria a ni. Covid 19 hri leng avangin India ram pumpui lockdown kalpui mek a la ni a, tuna harsatna kan tawh ang hi hun engemaw ti hnuah chuan a la reh dawn a, amaherawh chu chumi a reh hunah pawh chuan ka unau I nunah khan harsatna hrang hrang dang lo la thleng thei a tam em em a ni. Khawvelah kan awm si a, Setanan thuneihna chanve phet a tumna ramah kan awm a. Isua Krista hian min hmangaihin, Isua Krista chuan kan hlim leh kan dam te, kan nawm ve a, hun tha kan hman te duh em em mah sela, Setana hian Eden huan ata tawh kha min ti buai tlat a, min chawh buai dan tur ringawt hi zawng reng mai si a. Chuvang chuan Hun khirh dang kha i lo hmachhawn leh a nih pawhin Pathianin a hruai che a awmpui che a ni tih engtin nge i hriat thei ang? Chumi i ngaihtuah chhuah thiam theihna tur te, harsatna leh manganna ruamah pawh Pathian i hnaih zel theihna tur tein tun tuma kan ngaihtuah tlan tur hi ngun deuhin lo ngaithla la, lo chhui zui ve la ka duh em em a ni. Genesis bung 28na kan chhiar chuan Jakob-a chungchang kan hmu a. Jakob-a hi Esau-a nen Isaka fate an ni a. Esau-a piang hmasa zawka Jakob-a hi a piang hnuhnung zawka phir erawh chu an ni a. Amaherawh chu Jakob-a hian a u Esau-a hnen atangin fa u nihna a lei chhawng a, a hnuah malsawmna a pa hnen atangin a dawn khalh zui leh bawk a. Amaherawh chu Jakoban a pa Isaka malsawmna a dawn chiah hi chuan a u Esaua hi a hlau a, chuvang chuan Jakoba hi a tlanbo a lo tul ta a. A tlanbona kawngah chuan khawilai hmunah emaw a riak a, chutah chuan lung pakhat a la a, lukham atan a hmang a, a muhil ta a ni. Chu a mutthilhnaah chuan mumang a nei a. Genesis bung 28 chang 12na atang hian kan chhiar eng e. Tin, mumang a nei a, ngai teh, lei chungah hian leihlawn a lo indawh a, a chhip chuan van a thleng a, tin, ngai teh, a chungah chuan Pathian van tirhkoh te an chhovin an chhuk a, tin, ngai teh, a chhipah chuan Lalpa a ding a, kei hi Lalpa, i pu Abrahama Pathian leh Isaka Pathian chu ka ni, i mutna lei kha nang leh i thlah te ka la pe ang cheu, Tin, i thlah te chu leia vaivut zatin an awm ang a, thlang lamah te, chhak lamah te, hmar lamah te, chhim lamah te i darh zau vang a. Tin, nangmah leh i thlahah chuan khawvela hnam tin an la thaw veng ang, a ti a ni. Chang 15 na hi ka duh em em lai a ni a. Tin, ngai teh, i hnenah ka awm ang a, i kalna apiangah ka veng zel ang che a, he ramah hian ka hruai kir leh ang che. I hnena ka sawi hi ka tih hma loh chuan ka thlah thlam dawn lo che a ni, a ti a. Pathianin Jakoba hnena thu a tiam hi a ropui em em a ni. I hnenah ka awm anga i kalna apiangah ka veng zel ang che. Ka thusawi hi ka tih hma loh chuan ka thlah thlam dawn lo che a ni, a ti a ni. A van nei em em mai a ni. Haran khaw lam pan ka chhuak kha a ni a. A u hlau a tlan chhia kha a ni a. Amah mai khan a kal a, amaherawh chu Pathian chuan kei hi i pu Abrahama Pathian leh Isaka Pathian chu ka ni, ka veng zel ang che. I kalna apiangah i hnenah ka awm zel dawn a ni, a ti a ni. Ka unau, he nun. Pathianina a ven tlat mai nun Jakoban an nei bik hi a ropui em em a ni. Eng ang harsatna pawh tawk dawn mah sela, i hnenah ka awm ang a ti miau a. Khawi hmunah pawh kal sela, eng dinhmunah pawh ding sela, eng anga thil hlauhawm pawh hi hmachhawn dawn mah sela, Pathian chuan ka veng zel ang che a ti a ni. A ropui ka ti a, ka nunah kan in en a, Pathianin min awmpuiin min veng zel em tih te khan inchhut a, thil tam tak ka ngaihtuah kir a, ka hun hmasa lampang te kan ngaihtuah a, ka sermon hmasa ah khan tawi tein ka sawi tawh a, fa sen naupang te mai enkawl tura ka ko a mawhphurhna nghah a nih khalai khan ka mang a ang em em a, ka nu leh ka pa an boral tawh a, farnu ka nei bawk si lo va. Ka chhung leh khat te, mipa rual deuh vek hi kan ni mai a, nau min han awmpui tur hmeichhia reng reng an awm lo va, mipa mahni chauha fa nausen te han enkawl chhoh kha chu a hrehawm em em mai a ni. Amaherawh chu Pathian hian ka hnenah awm a tiam ni hian ka hre ve tlat a, beidawnna ruama ka awm te, manganna ruama kan awm te, sum leh pai harsatna namen lo tak mai ina min tlak buak a, Dinhmun chhe ber maia ka awm te pawh hi min veng zel ni te pawh hian ka hre ve thin a, amaherawh chu mang a ang duh em em mai ni. Ka unau, nangmah ngei pawh kha han in en la, i dinhmunah khan Pathian ven niin i inhria em? I tun hun hman mekah khan i awmnaah khan Pathian a awm ve in i hria em? Inchhungkuaah khan Pathian a awm em? A veng zel cheu em? Zawhna tam tak, chhan harsa tak tak hi a rawn thleng thin a ni. Keimah ngeiah pawh chuan a ni a, zawhna tam tak ka thinlungah a rawn lut thin. Kei khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a ti a, ka hnenah hian a awm ve ta lo a niang a. Dik tak chuan mipa Zan mutna ah tuilum bawma tuilum han inchhawp a, naute hnek tur bawk hnute han inchhawp a, naute hnute hnekna bur nena han awm reng mai te hi chu bei hi dawng duh em em a ni. Khawi i loh ah pawh pawimawh ah vah chhuah ngai sela, puak puan nena chhuah ngai tlat mai thin te chu a hrehawm em em a ni. Ka unau, kan dinhmun theuhah khan harsat leh hrehawmin a min han tlak buak hian Pathian hi a awm ta lo a niang a tia mang ang taka kan awm chang a tam em em thin a. Amaherawh chu Pathian hruaite nunah chuan eng thil nge thleng thin a, Pathianina a ven tlat te nunah chuan eng thil nge thleng thin tih hi tun tumah hian Jakoba nun kaltlang te A pa leh a pu te nun atang te pawhin chhui ta ila tiin kan thlang chhuak a ni. Tichuan Jakob-a chu a nu unaupa Labana te in a thleng ta a. Labana fate zingah khan hmeltha tih deuh mai nupui atana duh em em a nei a, Rakili a ni. Tichuan Labana hnena awm chung chuan Rakili nupuia a neih theihna turin a pute rawng kha a bawl ta a ni. Hna tul zawng zawng a thawk vek a, kum sarih chhung Rakili neih theihna turin Jakoban a putea Labana rawng a bawl sak a, hna a thawh sak a ni. Amaherawh chu Labana pawh hi a ti mak ve reng reng a. Mi hrang pawh ni lova, a farnu fa ngei kha a ni a. Amaherawh chu an inneih hun, Rakili nena an inneih hun a lo thlen chuan Rakili ni lovin a u zawk leh ai nupuiah a pe ta tlat mai a ni. Mahse, Jakoba chu Pathianin a vena awmpui tlat avangin kum sarih dang rawng a bawl sak leh ta a, Rakili nei thei tur chuan. Tichuan kum sarih hnuah chuan a hmangaih em em Rakili chu nupui atan a nei thei ta a ni. Ka unau kum 14 Rakili neihna turin hun a hmang a nih chu. Pathian chuan, I kalna apiangah ka kalpui ang che, ka veng ang che a ti a. Labanan a bum tur hi a veng lo ta em niang le? Kum 14 chhung zet nupui nei turin hun a hmang a nih chu. A beidawn thlak ve awm thin hi ka ti. Tun dinhmunah ngat phei chuan chawlhkar hnih em pawh khung kan la ni lova, lockdown kan han ni a, kan mang a ang a, hrehawm kan ti a, mi tam tak phei chu Pathian hi awm ta lo a ni ang a tih rum rumna tur khawp hian boruak eng eng emaw kan hria a, phone kan han en a, thulawm awm hmuh tur a tlem lutuk. Chuti zatin an kai thar leh, chutah chuan an hmu chhuak thar leh, chuti zat an thi tawh. Mi, khawvel pumah chuti zat an thi tawh. He hri hi darh zel a mang an thlak thin a ni. Nimahsela Pathian chuan amah a ringtute chu khawvel tawp thleng pawhin kan hnena awm min tiam tlat a ni. Tichuan Jakob-a chuan kum 14 chhung a pu Labana rawng a bawl hnu chuan Rakili kha a nei ta a. Amaherawh chu buaithlak deuh mai chu fa an nei lawk lo va ni. A hnu harsatna hrang hrang dangin a rawn tlak buak leh a, a tawpah phei chuan Jakob-a hian a pu zawn a nupuia pa Labana hi a tlan chhiat san leh ta a ni. Ranrual zawng zawng nen a pa Isaka hnen lam a pan leh ta a. A lo chhuahna lamah khan a kir leh ta a ni. Mahse a huphurh awm tur zia chu a kir leh pawh hian a u Esau-a kha a hlauh a la reh lo va, a u malsawmna dawn tur zawng zawng a dawn khalh vek a. Malsawmna indawn khalh ringawt te chu a ho em mai lo ti ngawt i lo ti ngawt ange. A ho reng reng lo. A nihna takah chuan Esau-a kha malsawmna dawngtu tur zawk kha a nia. Nimahsela, Jakob-a'n malsawmna a dawn khalh miau avangin Esau-a chuan malsawmna ni loin an chhia a dawn phah ta zawk a ni. A thian ur thlak dawn lutuk a. Chuvang chuan Jakob-a hian a u hi a hlau ngawih ngawih a, a u tlawnna turin ranrual eng emaw zat a va pe hmasa ta a ni. Hmun khatah pawn awm khawm ngam lova a hrang hrangin an awm darh a, a u in a lo hmuak tih thawm an hria phei chu a mang hi ang ve em em dawn ni te pawh hian a hriat thei a ni. A chhan chu amahin a awm hnufual ngat a, a ranrual te chhiahhlawh te dang zawng zawng chu a kal hmasak tir a, tichuan amahin bukah a awm ta nih chu. Genesis bung 32 chang 24 nah chuan, Tin Jakob-a chu amah chauhin a awm ta a, ti a ni. Tin mi pakhatin ani chu khawfing chah thlengin a buan a buan a, tin a hneh lo tih a inhriatin a malpui ruh chuk tuah chuan a khawih sak a, tichuan a buan lai chuan Jakob-a malpui ruh chuk tuah chu a lo pelh sawlh ta a. Tin ani chuan mi thlah rawh khawfing pawh a chah dawn tawh hi a ti a, tin ani chuan mal mi sawm loh chuan ka thlah lovang che a ti a. An inbuan tlaivar thak mai ni. Amaherawh chu tlaivara Jakob-a'n mi tu emaw a buan tlat a kha a van neihna kha a lo ni a. Chang 28 nah chuan, Tin, ani chuan a buan pa khan tihna a ni. I hming chu Jakob-a an ti tawh lo vanga Israel-a an ti tawh zawk ang. Pathian leh mihring i bei a, i hneh tawh si a ti. A pu Labana laka tangin a tlan chhia ti mai ang, a insaseng san a, a bum nasat lutuk thin avang te, buaina leh harsatna tam tak an tawh thin avang tein a pu zawn Labana tlan chhuah san a. A u Esauan a lo hmuak a, eng ang boruak nge an tawh dawn tih hriat lawk miah lo. Chutah tlaivar thakin tuin emaw a la buan zui leh nghal a. Ka unau inbuan satliah hi an ni lo reng reng ang tih hi a rin thei a ni. Hei in tinah TV te kan nei a, wrestling te kan han en thin a. Intihna tumin theih tawpin an inbei a. Jakob-a te inbuan pawh hi an inkhawihna viau a ni. Malpui ruh chuk tuah pelh khawpin a tlaivar thak han inbuan chu a pilh hrep hrup hian a rinawm a ni. Pachak tak a ni a, a lang reng a. Derdep deuh chu ni se tlaivara khawfing chah dawn thleng thleng a, khawvar dawn thleng thleng a mi buan peih thu awm lo, a chak ve tawk a ni tih chu hriat a ni. Nimahsela tlaivar thak a han inbuan takah chuan a thuamhnaw te pawh thler hne hnu ang. A pem nian nuan ang. Thisen te pawh a chhuak mai thei hial a ni. Chutah a malpui ruh a la pelh zui a. Kal pawh a kal thei dawn tawh lo malpui ruh pelh invuah dik leh si lo chu ka unau a nat tur zia hi i ngaihtuah ngai em? Kan ke kan ulh palh a, a lo vung a kan ke rek a vung a nih pawhin na kan ti a, kan bai kan bai a, ruh a lo tliak a, hliam te kan tuar a, zakhawlh tiang nen thei leh thei lovin chutia ang vanduaina tawk te chu an kal thin a ni. Hetah pawh hian Jakob-a hi a malpui ruh a pelh tawh miau avangin a dam chhung zawng chu a baih ta a. Ke baih chungin a u Esau-a tawh a ngai ta nih chu. Mipa inring ve tawk tak, chak ve tawk tak tlaivar thaka mi buan thei kha a chakna zawng zawng chu tihchhiat vekin a awm ta. Ke baiin, malpui ruh pelhin, tiang a hawl ngei ngei ang. A chhan chu a malpui ruh leh lampang a pel tawh chuan kal ngaihna a awm lo. A u a tlan chhiat san ngei mai kha chuti chung chuan tawk turin a chhuak ta anih chu. Pathianina a ven leh a awmpui tlat nun chu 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 zuk ni teh tlat a mawle. I hnenah ka awm anga i kalna apiangah ka veng zel ang che ti chung si kha malpui ruh pelin a awm a nih chu. Ka unau khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang Isua Krista hian a tih mek lai hian lo beidawng reng reng suh. Tunah pawh khan Isua Krista hi i hnenah khan a awm reng a, in hnenah khan a awm reng a, i rin ngam leh ngam lo a zir a ni. Chu chu a tharin hre ve leh la ka duh em em a ni. Tin, Jakob-a thlahtute atangin chhui kir leh ta ila. Nova chanchin kan hria a, Pathianin Nova hnenah chuan i tan far thingin lawng siam rawh. Lawngah chuan pindan te i siam tur a ni a, a chhung lam leh a pawn lam chu far hnai i hnawih vek bawk tur a ni, a ti a. Far thingin lawng siam rawh tiin lawng tuk turin a tir ta a ni. Theihtawpin lawng a tuk a. Ni hnih khat mai maiah hian Nova hian a lawng tuk hi a zo lovang tih hi a hriat thei a ni. A lawng chhungah chuan i fapa leh i nupui leh i fapa te nupui pawh i hnenah an lut ve tur a ni a ti a. Tin tisa zawng zawnga thil nung tinreng zinga mi chi tin pahnih zel i hnenah tih nun ve turin lawngah chuan i hruai tur a ni a ti. Thil nung hrang hrang lenna tur lawng lian tak siam a ngai a ni. Ka unau, Nova ang hian Pathianin tunah hian lawng tuk turin thu rawn pe ta che sela. Hrilh nawn i ngai zing viau lo ang maw? I ringhlel ngun ve riau thin ang a. Tui a let lawk loh phei chuan, ruah a sur lawk loh phei chuan a nuam lo duh riau lo maw? Ngun deuh khan han inchhut teh. Abrahama chanchinah chhui leh ila. Abrahama kha a hma chuan Abrahama a ni a. Pathianin a ko chhuak ta a, I khaw lama ta leh i laichin te ho zinga ta leh i pa in a ta chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh. Tichuan chi ropui takin ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang. Tin, nang malsawmna ni ang che, a ti a ni. Amaherawhchu a koh chhuah hnu hian awlsam tak leh nuam sa takin harsatna tawk lovin a awm bik reng reng lo. Abrahama hian harsatna tam tak a tawk ve a ni. A fapa Isaka halral thil hlana hlan turin Pathianin an la ti zui a. Keini ni ilang chuan hei chu thlarau sual hnathawh a ni, ka awih em em lo. A ni thei lovang. Pathianin chi tam tak min thlah tir dawn a, ka awih lo kan ti hialin ka ring a ni. Tin ni china kan han sawi hmasak ber, Jakoba pa Isaka te kha a khawngaih thlak asin. Pathianin Isaka hnenah chuan, Aigupta ramah chuan zu kal suh, ram ka hrilh turah che chuan awm rawh, he ramah hian awm rih la. Tichuan i hnenah ka awm anga mal ka sawm dawn che nia ti a ni. Ṭam a lo tla a. Tah chuan Isaka hi a mang ang ve em em a, Aigupta rama tlanchhiata ei tur ngaihtuah ve kha duh a ni. Nimahsela Pathianin a phal tlat lo. He ramah hian awm rih la, tichuan i hnenah ka awm anga mal ka sawm ang che ti. Mahse ka unau an mak zia hengah te pawh hian Isaka hi Gerar khuaah chuan awm hmuna khuara a awm ta reng a ni. Nimahsela a nupui hi a hmel tha em em mai a, Rebeki nupui a nei a. Miin Rebeki kha a nupui a ni tih an hriat chuan Rebeki an duh avangin amah khan that anga Rebeki an neih sak daih ang tih kha hlau a ni. Chuvang chuan a nupui ngei mai kha ka nupui a ni pawh ti ngam loin ka farnu a nih hi ka unau a dinhmun khirh tur zia hi. Mahni nupui te ngei ngei pawh ka nupui a ni tih ngam lohna hmunah chuan a awm ta nih chu ka farnu a ni a ti a ni. Anih Pathian khan dawt a sawi em ni? I hnenah ka awm ang a ti reng a ni lawm ni? Dawt sawi lo ve. Isaka hnenah khan a awm reng alawm. Nimahsela, Isaka hnena a awm reng lai khan Isaka dinhmun khirh zia chu, Hei kan nu nih hi, ka nupui a nih hi pawh ti ngam lovin, ka farnu nih hi tih ngai khawpa dinhmun chhiah chuan zu han awm a mawle. Mahse ka unau, a tawpah chuan Pathianin a malsawm nen a vur tho asin. Pathianin a awmpui tho asin. Tun dinhmunah hun harsa em em tawk rih mah ila. Kan chhehvel kan han thlir a, pik em em rih mah sela. Pathian chu kan hnenah a awm a. Immanuela, kan hnena Pathian awm kha, tun dinhmunah hian i hnenah a la awm reng a ni tih hi hriala ka duh em em a ni. Josefa chanchin pawh han chhui ila. Pathianin malsawmna a vur tur ni si kha a unaute it sikin a awm a, a unauten an hralh a, Aigupta ramah tan inah te tang zui a. Ka unau, Josefa kha a beidawng ve thin angem le? Beidawng ngai lo ve. A hnenah Pathian a awm a ni tih hria a, a awmna hmun apiangah eng ang dinhmun harsa leh khirh pawh tawk mah sela, a Pathian chu vuan tlat a, a tawpah phei chuan Aigupta rama hruaitu Faro dawttu-ah hial hruaitu ropui takah a rawn ding chhuak ta daih mai a ni. Pathian hruaia awmte nun hi a tluang purh ngai lo va, Pathianin a ven te hi hmun ralṭiah an awm ngai lo a ni lo va. Pathianin a hruai ṭhin te chuan hun khirh an paltlang ngai lo pawh a ni lo. Nimahsela Pathianin a awmpui a, Pathianin a ven a, Pathianin a hruai tawh te chu eng ang dinhmun harsa leh eng ang dinhmun khirah pawh awm mah sela Pathianin a tawpah a hruai chhuak leh ngei ngei ṭhin a ni. Chumi ni avang chuan ka unau, tun dinhmun harsa leh khirh tak maiah hian Isua Krista lo la bel chhunzawm zel la. Khawvel tawp thleng pawhin i hnenah awm a tiam tawh kha. Chuvang chuan, he dinhmun khirh leh harsa tak atang hian Pathianin a hruai chhuak ang cheng a, malsawma tam takin a vur dawn che a ni tih hre chungin Isua Krista hi nghet leh zualin lo vuan tlat zel ang che. Khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a ti a. Khawvel in a min pek ang thlamuanna min pe lo va, van lam atanga thlamuanna nun chhungril a min thlentu Isua Krista chu fakin awm sela, haw u keini chuan eng ang dinhmun harsa leh khirah pawh Isua Krista hi i pan tlat zel ang u. Kan theih tawka Pathian thu kan sawi te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.